kaming chu Jacob kan thora ani a India rama khopa khata cheng kan ni a kan chung ko hi 7 day Adventist kan ni lo na in Christian chu kan ni ve nge ya Catholic Saliana chu tiang om chho chu kan ni a kapa hi Saudi Arabia na thoken om thina chuta na thoka om na chuan chanchin TV channel pakhata chuanin he ko ran thurin dik tak mai hi ahmet chuaka chumi atang chuan har thana dik tak chu alo chang ve ta a ti chuanin kan khua aron ho nuwa te po chuanin biakin te zongin chumi a chuan in khom turin ruaman na ala chhozela ti chuanin kan pa bena chu tianga ruaman na nei ta ka chuan kan pa ber chu kan zui chho ta ani amai ro chu keile kanau le kanu ero chuan baptisma kan chang re lawa kanu chia chuan baptisma achang ani ma se ka pa chu abei dong du chuang lawa thei to pin achung kotan na thoka he chanchin tha thu dikhi amu kan hu ve ngei theinan thei to pin ma ala thin ani ole ti chuanin kanom chho zela ke po chu lekha te kan zir chho ve zela ama ro chu music lam pa ka tui em wang chuan kan skula music lam panga chuan in kan mang na satak tak em wang chuan ka zir lai lam pang po chu ka ti thalo hle maya chu wang chuan in ka pa te po kanu te po an lom lo viau maya amai ro chu ka tuina ani miao wang si chuan in min nar du lo ani min hial du lo ani ti chuan in music lama chuan hroi tu te kan ni chho ve ta zela ti chuan in exam don na ya khanin coaching class kha na yangai tlat mai ni khami ni wang khan ka pa te chuanin ti hianin ti turin min ti ta a lekha na sa taka zir turin min ti a ti chuanin hun chu ke main ken siam ta a hun all kan ei anga piang po chu mangral mai mai loin bible chirnan le lekha zirnan ka mang chho ta zela ti chuanin le exam kan ziak don ta ta chuanin bible rin chan chunga lekha ka zira wang chuanin chu final kan exam a chuan ka ti thale ta hle si ani chumi ni wang chuan kan lom em a kanu le ka pa ta po chu an lom hle ani ti chuanin le huna kal chho zela khopuya kan pem lu ta chuanin kapa khatianga 7 day Adventist biak na in khom thina wang khan chu kan kal hmuna po chuanin Adventist biak in chu kan wazong chuak le ta chu ta kan in khom na ma sabera chuanin thalai honen in khom na kan nei ni chu ta chuanin le ama ka in khom nen chuan adana lo dang kher maya chu ka in khom nuam ti chu kal nei ngai reng lawani taksa le tharawa har tharna ka changin kalom em maya ti chuanin pathian thua te po mason na ka nei chho zela ka improve chho ve zela heta lekha ka zir lai bible kalo chia rep to na tangte khang tenga tangte khanin pathian thu an soite kalo mebel chho zela adik zia ka mu chho zela ti chonin karin na po chu a nget chho ve tol mai ni anu a phei chonin kele kanu tenen chonin baptisma chang hial tur khopin thutluk na kan siam ve theita ani ti chonin le ka thiamang to kin ka thudik mu da chu ka thian te hena ka sil thina ka thian pa pakhat kan ko ran rin pui thin Catholic ni ve thin hena chuan ka thiamang tok chuan pathian thudik ka mu da chu ka sil chong ve thina ama ra chu pathianin ka tong te mala som aneng chu tong kam ka thiam lo hle chung chuanin ka thian pa chuan ka soyang ang chuan alo man thiam ve zel maya ani po chuan thudik chu aron mu chho ve ta a chu ti ni wang chuanin anu te a u naw te chuan kabula om chu an phal lo te hial ani amai ro chu pathian thudik a mu to wang ni po chu a nging to bik lo ani ti chuanin le kan soita kan khan kan omna trisur khua hianin Adventist biak in om lowa kan omna tanga biak in nai ber chu KM somni priya tak hla omani wangin tikhanin sabat ni tin hianin kan kalve tang zela amai ro chu kan hlim hle thau thin ani kanau po chu po som pani ani thleng chuanin ko hran lampang hi angai to alo em maya khove lampang thil li ringai to hla te azirin tikhanin khove lampang music te tikhana satagina ti thina amai ro chu tiang kanom chhota ka chuanin kanau po chu anundan aloin thak dang lam ve ta tlat mai ta chuanin le azir chhozel na chuan sabat ni angai poimo tol maya drum khat chu sabat ni ya hianin an exam tlat mai ni ta chuanin le aril ru amang angkhop maya amai ro chu arin na alo nge to ema wang chuanin sabat ni chuan ke exam theilo ani ti in exam chu akan sel ta thak mai ni chu exam chang le thei tur chuanin kum ni dang nga le angai nge ani ti chuanin le a school kana chu atoi zong sei ta mai la a school kana chu ason ta ti chuanin Adventist school a chuanin akal chhota ti
ti chuan arin na te pawh lo het deuh dewa pathian arin na te pathian a testimony te pawh chu midang te hena na sa takin aron share chhota a pathian arin zia le ko ran thudik ani izia te pawh chu na sa takin a theng tokin a thian te le alei chin te bula chuan a the dar ve ta ani heng zong zong hi kapa ina a thora vek kha ni a kantana min dil sakna te kantana min tong trai sakna te zong zong wanga heng tiang thleng the hi kan ni ole bengwana thut le man soila he kaushan adventist kaushan hi kan khuwa hianin biakin omlo kan tia to wang khan i crusade te ron nei chang po hianin puan zar mai mai ti ai chonin biakin ho a i income na man te hi a active mm a mi po hi mm ani ti kan sha theya chumi ani wang chuanin keni venga kan khuwa po hian he kaushan hian biakin kan mo le maya chumi ani wang chuanin in thei to pa in tholom te manga kan biakin sangna turmin tran pui turin kut kan ran do zui bok ani chung zong chu tun tumatana kan mission story ngai thak thein ni e kalome